thlir tu du tak te chi bai vek ule ole tun truma chuan lem chan na khovela milar ber pola kan ngai mi zong hriat lo Arnold lo thlin na ta na dan zom tur point ni thiam tak le ngai nom taka soi chu kan lo ngai thlanga tin kan tran tak main ka channel ai voi khat lo lu na ni chuan min lo subscribe sak ve ngei don nia lo thlin na chungchang soi turin ka lo kala lo thlin nai lo nei ve theinan heng dan thei zom ngai don ani pakhat na chuan vision hun thlir lok thiam na in engai ente malam hunai om dan tur le ikal dan tur te thlir lok na in nei lova tum in nei lo ni chuan khoya imo itap kwal mai mayanga khoya ama ithleng lowang ilo hriat to ang khan sang khat zakwa somli pasari kum indo pui pani na zo khan Austria a kapianga kawan nei hle mai kamalam hun le kathil tuma chuan kabur chot maya tin kalot leiro chhuati lai tang to khan Austria chu nuam ka ti vaklo Austria chwa san hlan ka ngak hlel hle thin farmer kut na thok ka han ni mai tur le factory na thok tu ka han ni mai tur te kha ka ngai ngam lo ani kanu le pa chuan Austria in beng bela mi pa ngai ve tak ni turin min tina sa hle mai ma se kha an mani vision mai ani keima vision ani lo tlat ka thil tum le kanu le pa ten ni tura min du na chu in person hle mai kamalam hun tura ta na kalo duan lok chu asang dai ani mi hlo thling tura piang nia kain ngai tlat danglam bik chung chuang bik miro pui bik tura piang a kain ngai tlat ani kala shereng ni khat chu ka school kalna chuan America ram chungchang documentary an chua chu documentary a chuan in chong sang pui le lian pui lei zau pui le sei pui te kong zau pui len ruk te khang zong ha kan mu chuan ti hian ka ngai to ta he ram ngei hiani ka om du na chuni helai mun zim te thingtlang khuwa intereu te kong zim te le farm zim te a hian ka om du lo America ka om du ni ni khat chu school ban vele dor pakhat grace antia chuan ka luta chu dor chunga chuan ka wa kwala chutia ka tei kol vel na lama chuan magazine pakhat chu ka hmuwa chu magazine chu bodybuilding magazine nin abu koma chuan red spark le malo chuang kiau mai ni red spark chu Mr Universe pakhat na din mun chu voi thum lai alo dong to ni big screen a po ka mungun mai ani chu palian pui mai shol pui mai le hupur om le tuk khir khan chak tak mai mel pu chuan kamu chu magazine chu kan chiara ta chuan wow ka ti chuak phong mai ro pui ka ti ta ema ta chuan in hei ngei mai hi ka blueprint chuani ka thil ruang am duan chin na ka lo suang tu na zong chu hei ngei mai hian ye ka ti ta he thil ngei hiani ka ti du chuni Red Spark ang chia bodybuilding champion ni chu ka du ta Red Spark ang chia movie sa chan ka du dollar vaibel se tam tak hloa Red Spark ang chia hau sak le lar ka du karil ruhan hlim zia mai chu engwang mo kakal na tur kong dik tak chu ka hria lo han ngai to te mitam tak chuan an kal na tur mun reng an shelo ke chuan ka kal na tur chu ka hria sin chu eng tik ni ai mo chuan hepa ang chia hian bodybuilding champion kalani nge idonani ti chu ka hria ni ma se eng tin nge ka ti ta kang ti chu zona lo om ta ni
ka zawng huai mai a chan chu inuna khan goal tum that tak le vision in ei chuan engkim mai chu ti alo ol sam ta thin ani mi tam tak chuan ti hian min zot thin jima exer kala lai le ka in pam vak lai min hu hian ti hian min zot thin ani engwang heti takai thorim le mi khata dar kar nga te dar kar ruk chung te jima ikala chua chapa hlim heli pu em mai le ngala enge omzia min ti thin ke ro chuan ti hian ka chang mai thin gola ka pet lu don ani ka tum ram chu ka thleng don ani ka ti thin ka ma chuan Mr. Universe ni theina chance oma hetiani tina ka be hian chu Mr. Universe title chu ka nai tela ka gola pet lu turin he ka thil ti hian na sat takin min puyani he ka vision ka thil tum hi ngai tu ana le swang tu ana mai ni lovin atak nge chantir thai tu tur chu he ka exercise lak hiani hetianga ta tolte te ka tia ka be non fau te thir phek lai pui ka choi kan te hian ka tum naram min shwai thleng tu ramin tran pui tu thrap beran ni heng hian ka swang tu ana te chu atak nge ya chantir don ani chuwang tak chuania hlimmel ka put reng mai ni jima kal thuaya thirit pui choi kan hlan ka ngak hlel hle thin pound zanga choi kan le bench press ti hlan te chu ka ngak hlel vong thin thu le ding voi sang ni han ti non on te ka ngak hlel thin hle ani exercise la le tura jima han kal hlan te chu ka ngak zo thin lo kum som ni ka lo tling ve ta chuta le Londona Mr. Universe in elna chuan pakhatna kaloni veta ani Mr. Universe contestant zinga lo tel ve to zong zinga no pang ber kaloni ta der mai achan ber chu gol ka nei wang ani tum ka nei wang ani hei hi ka shilang cheu gol kan siama chu kan gol chu ti tak zeta kan trang hian ahlim om em ani engna po thokla tum nei tlatang che chan le wangi nei nge turani America mi hring za som sari pali te chu an hna hian an tui lo ani Europa po local la adang chuang lo mitam zok chuan an na tho hian du lo tlat mai an tui lo ani ti tak zetin an thok lo achan chu tuman nei lo wa an hlo chua za zirin an thoka tum mu mal pon nei lo chuwang chuan na oma piang chu an thoka an tap kol vel mai thin chuti an tap kol vel mai lai chuan thok le khata na tho turan mu hlau mai ta chuan an thok topa achan chu mi hring pumpa na nei kha lo tul box siani ma se khatia in na thari han thokhan ni tina na tho lo chulta awang chu na ani tlat a olai lo ani mi hring hun lia thana hun khat chain an na tho hi hnuah man tia sin i lo ngai to ve ngayam han ngai to ve ma te o ya har hle mai ka ti ka thil ti nuam kan ti em mai hi chu mal som na dong na sa hle a kain ruat ani dam doi lam zirmi chuan azir zo huna doctor ani don ti ain hriang chia hiani athil tuma chuan a chiang hle mai politics a po chu tiang chia politics lama ka zon lu po khan ka tum na le gola chuan ka chiang hle chu enge California leader kani don ani ti chu ka chiang ani hei hi ka thlen san berle ka thlen top na turani ti po ka hria achan chu America ka piang lova chuwang chuan president atan chuan ka in candidate ve thei tlatlo ta chuan in state lian ber panga zinga ngoiro khovela economy lian ber panga te zinga kan ti jok teang ho tu kaloni phavea chu ka tan chuan kani theina sang berle ka tum politics lama ka thlen san thei ber chu lo ni ta ni
mi tam tak chuan ituma sang deuh ma hei ai ani na hniam zawk le te nau zawk ni tum la fu zawk ang tuna i thil tum hi puitlin lul lawang min ti thin governor ni tur chuan ka in puah cha ta chuanin thlani hnuah California governor chu ka lo ni ta der mai hi kan soinon lenge ka gola le ka hmalam huna ka ni na tura ka chiang to ka California tan hian enge ka tiang ti po ka chiang ani hiani dan pakhat zom tur lo ni ta chuni vision nei ro tum nei ang che ti hi ole dan zom tur pani na chu a theilo i puithlin lawang ti tu te chu ngaihthla suang che ka thil ti a piang a midang te min ngai dan le an ka atanga lo chuak chu enge iti theilo wang a theilo ti hiani emo ani lo le a hlotling don lo reng heng zong hiani an ka atang an chak chhuat thin chuni ma se a lo thei zia chu an mit nge yen an husiani hi chuwang chuan hetiang ami tena a thei lowang angai na om lo an ti hian ke chuan ka ti thei ani ti hi ani lo an ti thom ka hriani chuan ani ti soi angin ka benga ka khung lut maya a thei lo an ti chuan a thei an ti anga ka ngai le mai ani Nelson Mandela soi kha ka ngai dan chi ani mi tuine mo an ti ma chu engkim mai hi ti thei lo angin alang ati chuwang chuan ke nge hiani ti hlotling tura chuni tin ka in fui pora ka ti thei zia hi mi te ka mu ti rang tin tuna main tu man an lo ti ngai lo po ni thei koi ka ti reng lo ma se ke man ka ti don ani chuwang chuan ani a thei lo ti tu te chu ka ngaihtlak ngai lo ni rilru le ti tak zetai ti a khana in ngat ti hian ka ti thren sek tak le phiar tak kani theina tur chuan ni khata dar kar ngai mo dar kar ruk chung tal chu ka be ngai chu tiang chia chuan lem chan na lama po ka be na sang nie sap tong zir tur chuan college ka han kalta ka ophoi thlak danglam chu ka zir tan ta acting class kala heng zong hi ni leng in ka be ka thok ta mai ni hun rei vak lo hnuah chuan movie pakhat chu ka han siam ve ta chu Hercules in New York kha ni nia kha movie kha bol ho boma kan pai de ya engma lo mai alo ni ta ni ma se min ti be dong reng lo kha movie khan ka tum chu ala ngai reng ta chuanin thok le khata Streets of San Francisco movie chu ka han siam le a dot le a chuan pumping iron ani boka tin the villain movie ani le ta chuan rin lo tak main Dino De Laurentiis Universal Studio chuan Conan the Barbarian movie changtu pa ber ni tur chuan min betani ti chuanin Conan the Barbarian movie ka zo hnuah chuan director chuan press conference kan nei na press ho hna chuan ti hian a soi director chu John Milius khania ani chuan press ho hna Arnold hi changtu ni lo se Arnold ang tur kan siam chopangai dona han ngai tua chinte i taksa i ruang am hi hral the ni lo a chan chu hun kha na zir lo tlat kum ni khataliama Conan the Barbarian movie chu box office alar berte zinga mi kum sang kha zakwa somriat pani ni puila in movie hit ber alo ni phata hialani han ngai tua ve mate he pa ruang am hi omlo se chuan ama ang kan siam chopangai dona thok le khata chuan ka ruang am chu thil tangkai tak alo ni tareng mai ka taksa ka body hi asset that tak poisa lak lu na that tak mai chu alo ni ta ni khatiang chia khan Terminator ka han chang chho le
khatia Terminator film kan han chan zo chi khan Jim Cameron chuan press ati hian a soi Arnold a ophoi dangdai tak mai hi omlovin khol ang main han tong lo ta se he Terminator movie hi lo thling lawang ati chuwang chuan han ngai tuate ka ruang am ka ophoi an han in zom chia khan thil tangkai tak alo ni ta ni sumlak lu na that tak alo ni tlat mi chak lo le mi do izep te thusoi ka ngai thlangai lo enga ama ka ngai lo he thil hi thu poi mo tak le thu dik chuani a thei lowang I pui tlin lawang ti tu te chungai thla reng reng suang che an thu soi kha oi reng reng su he dan panhi te zirlai poi mo ber ber mi zong ina kan mo chuani mi ten hei chu om ang lo e mai a thlak lu tuke an ti chuan I chan let ve kherangai lo ma se ril ruwa vong tlatla ril ruin ti hian tiang che mai a chenang hi nang ve khan engei hriat